Thlarau Vakvai Christina Zonunmawi, Ziaktu Zodinpuii. Ka hming chu Rinrini a ni a, min nel deuhtute chuan Rinbovi min ti daih zel. Ka naupan laiin ka pate thian hovin an lui kalnaah min hruai ve a, chawhma chhung zet min tih bo vang a ni. Ka hming pum erawh sawi lan zen zen atana mawi pawh a ni lova, min koh phei chuan ka ei duh lo ngat thin. Engvangin nge ka pu khan Rinkhumi tia min lo sak reng reng ni? A tuhmuh hmasak ber ka ni a, mawi hnai deuh pawha min lo sak ve tur. Mahse fit nga leh inchi sarih a sang ka ni a, ka pa thiante phei chuan, I pa hian a hauh dawnah che thutthlengah ding hmasa phawt zel tiraw an ti fiam thu thin a. Amah ka pa hi patawi chhe zawk zawk chu ni lo mahsela pasang tak tia sawi tur kha a ni bik lo va ni. Ka nu erawh ka pa aiin a sang zawk daih thung. Kan thian ho hi paruk kan ni a, kei, Mimi-i, Pari, Ramnuna, Vana leh Chama te kan ni. Ani Chama hi ka bialpa ve liau liau, tet te atanga ka star em em thin. Kan vengah tho rawn awm ve Mimi te kawm chhaka awm an ni a. Kei leh Mimi leh Chama hi veng khat kan ni bawk nen nikhua kan hriat theih tir ata kan la inkawm char char. Pari ve thung hi chu class 12 kan nih lai khan an khua kei tum atangin Aizawl lamah an rawn pem a, kan school ah rawn lut ve in kan inkawm nghal chawt. An veng a hla deuh hlek nain scooty kan nei theuh bawk nen inkawm kha buaithlak lem lo a ni. Chutih laiin ram nuna ram van duaia kan tih leh vana erawh kan veng bul chiah hostel ah an awm a. Shillong a sei lian ve ve niin Mizoramah college rawn kal turin hostel ah an rawn awm a ni. A tirah chuan inhresa pawh an ni lem lo va, mahsela an hun tawn a in an em avangin an inkawm nel nghal mai. College tan tir atangin Chama te nen an inkawm a, keini kan tel ve leh nghal bawk. Tunah hian kan vaiin fifth semester kan zir ve mek a, kan college luhna kha a inang vek bawk a ni. College week hmang zo chiahin ni thum lai kan chawl bawk nen. Kan thian ho chuan Aizawl dai lama lot changkang ve tak pakhat an siam thar. Thla thum pawh an la hawn lovah chuan chhungte pawisa dil chawp hmangin kan va riak vel dawn a ni a. Keimahni tawkah a phur pawh kan phur viau mai. Kan kal dawn tuk kan chawi khamah chuan ka pa TV en lai bulah chuan ka thu a. Ka nu erawhin ka bag ken tur chu a lo la en fel mek thung. Nu, ka siam fel vek tawh ka tih pawhin theihnghilh ka neih kha a hlau ngang ni tur a ni, a en nawn leh hram. Chutih laiin Bawihpuia erawh chaw ei hma khan school lamah a kal daih tawh a. School la kal dawn zingah hi chuan kan inhmu hman ngai meuh lo va ni. Va fimkhur viau ula aw Bawi, chuan mi ai u chua ka chet chin loh tur a ni. Hmelhriat loh zui mai mai miah loh tur. Kan rin tawk vang chauh che a kal phal che kan ni a. Tin ruih theih thil lakah in veng tlat bawk ang che tiin min zilh malh malh mai. Ka pa hi a tawng tam teh chiam lo va, kan veng kohhran secretary niin college professor kha a ni bawk. Ka nu erawh chu high school zirtirtu ni thin a ni a, mahse khatia ka pa nena an inneih hnuah khan a hna bansanin in lamah a tawm chawt mai a ni. A vanglai kha chuan Miss Mizoram te pawh kha a lo ni ve ngat tawh a. Engtin nge ka pa hian a chhai thluk theih zawk ni ka ti hial thin. Dar sawm velah chuan ka bialpa Chama leh midang chu an rawn thleng a. Kan thian nupari kan lam leh anga kan kalna tur lam kan pan nghal dawn a ni. Chaman a pa kar a rawn dil chhuak thei hram. Bungrua kan keng vek bawk nen scooty vela han kal kha a buaithlak ve em bawk a ni. Tichuan car ah kan lut a, Theihnghilh i nei lo tiraw? tiin ka hmui a rawn fawp zeuh, kei ka lo nui var var. Hmm, in va han ten awm dun tak tiin Mimi-i a lo khi tha mai. Kan ram vanduaian a pia lo hruai lo hi in lawm em? a rawn tih chhunzawm zat. Ram nuna ram vanduaia lah chuan ngawi mai mai teh mim thang vung. Ka pi in, Vaimim, pasal nei tawh rawh, in hun ve tawh a rawn tih khum leh che nge? Nui vun vun chungin a rawn ti ve bawk. An inhnial zui leh bap bap a, an tih thin dan ve reng a nih avangin kan beng khawn zui lem lo. Reilo teah Pari te in chu va thlengin an kawtah a lo thu tum bur a. Muang chang hlawm lutuk. A lehpekah chuan keimahin ka kal tawh ang tih pahin a bag chuan Vana a rawn vawm a, car lah chu a khar ri bur leh nghal. Vana erawh a lo nui suk duh chauh. Ani Vana hian Pari hi a rukin a duh tih Pari tih loh chuan kan hre ve vek a. A star ruk ber Pari lah chuan Vana te ang hi chu maw an kal zuk zuk a, an ni ang nupui ni ai chuan Israel a pem ka duh zawk a lo ti leh khauh zel. A mipa duh zawng an sawi ve lahin John Cena anga sek lo chu le a ti mauh mai zel leh nghal a. Chuvangin Vana te ang Cher sang leh sapan lutuk tan chuan kan pari hi bem chi kha a ni lo hrim hrim a ni. Darkar khat dawn kan tlan hnuah chuan lodge chu kan thleng ta a. Gate chunga Be happy tih lo inziak chu ram van duai chuan ring fe mai a chhiarin a nui lut nghal uar uar mai. Kan va han ropui leh dawn tak. A hnungah chuan zui dam damin kan bungrua theuh chu kan keng diat diat a. Chutih laiin kei ka bungrua chu ka cham hmeltha'n min ken sak leh daih tawh. Ngaihzawng nei leh nei lo kan hriat hle. Hmeichhia leh mipain room a hranin kan nei thlap a, fair ve tak kan ni. Chumi nia chuan nilengin tui kan cheng a, zan lamah erawh thiante thlimin ka di cham bawihpuia nen kan induat ve hlak. Line erawh kan pel bik lo. Kan inngaihzawn tirah khan dan khatna ngeia innei turin thu kan intiam ve tlat. Min nawr lui ngai lo va, a tawk chin hi a hre em em mai a ni. A chang phei chuan min duh vak lo em mawni chu ka ti hial thin a, mahsela a ngaihsan awm ka ti viau tho si. Chumi zan ka mutui lai chu hmeichhe tre thawtin min ti harh a zawk, ka thu nghal hluai. Ka bul chiah mu pari pawh a rawn thu ve nghal vat. Oi, kha kha i lo hre ve em? Tiin phawk fe in min rawn en a. Hre lo vila ka thu hluai na, tiin ka lo chhang bung nghat. Pari bul chiah mu mi mi chu a lo awm lo va. Light on nghal in Pari nen ri lo chhuahna lam bathroom ah chuan kan tlan nghal vat. Mim, nangmah mi tre thawt kha, tih pahin bathroom kawngkhar chu kan kik dat dat a. Thil che hrut ri kan hre nghal. Pari nen kan inmelh leh ringawt. Chutah zawi tein a na lutuk a rawn ti chhuak sap a, a aw ngei a ni. Bathroom lah chu a inkalh tlat bawk si. Mim, i tha em? Ka tawng i hria em? tih pahin Pari chuan kawngka chu a kik leh dat dat a. Kan hlauthawng dun nghal em em tih chu sawi pawh ngai lovin kan inhre tawn ve ve. A hnu deuh hlekah chuan a rawn ri leh hrut a, chumi rual chuan bathroom kawngkhar pawh chu a rawn inhawng ri nghal khap. Rang takin kawngka chu kan hawng zau nghal a, kan thiannu chu a lo thu sawp nuaih mai, a lo huh vek bawk. Ehe, enga tinge, i tlu em ni? tih pahin ka pan a, kaihthawh ka tum. Parin min rawn pui nghal vat. Mimi chu a khur deuh dar dar niin ka hria a. Khum lamah kuah pheiin a huh vek bawk nen vawt a tih vang ni turah kan ngai mai a ni. Kan han en chian takah chuan a ke a lo ulh deuh a, a khur deuh beuh beuh bawk nen Pari nen chuan a sam te chu kan hruk sak nghal zung zung. A thawmhnaw te kan thlak sak hnuah dar khat leh chanve a ri tawh a, engtin nge bathroom ah khati khan i tluk theih? I huh vek leh nghal a, enge thil awmzia? tiin ka zawt a. Thiannu parin coffee a lo siam ve mek bawk. Chutah Mimi chuan, Oi, en teh u, a mak lutuk, mak tak a ni, a rawn ti zawi sep. A bul khumah chuan ka thu ve nghal a, Pari pawhin coffee min rawn pek ve pahin, Engmaw i sawi, i ke pawh kha hmeh tir a ngai ang. Vana hian a thiam angem le? a rawn ti a, khumah bawk a rawn thu ve le. Tlaiah khan kaw ka intam bik zia kha in hria tiraw? Mimi chuan a rawn ti a, kan lo bu nghat nghat. Khatia kan muthilh atanga rei lo te ah khan ka zun a chhuak a, ka va zung a, ka mu tha leh mai. Chuan a hnuah khan zun chhuak bawkin min rawn ti harh leh a, a tih leh lai chuan. Kha vang khan alawm, in tawh suh ka lo tih chen, Parin a lo ti nghal vat. Keiin ka lo nghawk zauh thung. Chutah mi mi bawk chuan, Khatih lai khan sana ka en a, dar 12 leh minute 57 chiah chiah a ni. Tichuan peih lo deuhin ka tho leh a, ka va zung leh. Ka zung zo tep ang tihah khan Chingpiri nu a rawn hram thut a, ka phu nasa lutuk kha keimahin ka nui vur vur ringawt. Mahse maw, chutah chiah chuan a ni. Bathroom atanga ka chhuah dawnah khan niin ka hria, ka hre chiang ta chiah lo. Ih, kut vawt deuh ni maiin ka hria. Chu chuan vawi leh khatah ka nghawng a rawn vuan thut a. Mahse, awi, kut a ni nge ni lo kha ka hre chiang chuang lo. Mahse, kut chu ni ngeiin ka hria. Vawt tak a ni. Ka phu nasa lutuk kha ka tal nawk a, ṭe thawtin ka tlu thal nghal tawp. Mahse engmah chu ka hmu chuang lo. Thaw ka tumna lamah shower kha ka on palh a, ka ke kha lohna turu si nen min ti huh vek a ni. Kan ngawi thap a, sana check ri chu ring duh tak a ni. Kei hi mi zawng zawng aia dawih chi ka ni a, tawn em em ka la nei lo nain ka dawih hle ringawt. Mi mi thil sawi pawh chu ka awih leh hmiah tawh, ka hlauh zawng tak a ni. Chutia kan reh thap lai chuan Pari chuan Ramhuai a rawn ti sup a, a che det, ka va han au nasa tak. Amah lah chu a nui uar uar leh nghal a, ka beng ri nghal pawp pawp. Mi hi a lo tih thaih ve hman zia. Ha, in dawi em mai a, engmah ni lo turah ngai rawh u. Mipa ho bulah phei chuan sawi reng reng suh u. A remchan hun hunah ram van duaian a tih thaih chhen mai dawn che va ni. Muila zingah chuan a lo reh vek mai ang, Parin a rawn ti a, kan mu ve leh nghal mai. Mimi hmel ka han en chuan a ngai tha lo tih ka hria a. Mahse engmah a sawi bik lem lo vangin kei pawn ka be zui bik hran lo va ni. A tuk zing chawi khamah chuan Vana chuan a thiam ang angin mi mi ke chu a hmeh sak a, tui lumin ka lo deh sak ve bawk. Nizanah kha chuan a na vak lo mawle, zawi tein mi miin a rawn ti a. Tunah erawh a vung nasa mai si a, na ve viau tur a ni. Chutiang a nih takah chuan Mimi chu room-ah Pari nen kan awmpui a, movie kan en mai mai. Mipa ho erawh chu awm hle hle thei hek lo le, an kalna chin pawh kan hre lo hrim hrim. An kal dawnah kha chuan kan rui lovang chu an tih ve ngei kha maw? Mim, Rini nen chips kan zuk lei lawk ang. Mipa ho pawh an awmna hriat ka duh. Cigarette te pawh zuk a chak awm, Pari'n a rawn ti a. Awle, anih chuan kawk rawn lei belh leh ru aw. Zan lama kan ei tur nen rawn lei teuh rawh u, a lo ti ve bawk. Tichuan kan inzui chhuak nghal a, ei tur leh in tur kan lei teuh hnuah Pari chuan, Tikhan i theih chin chin kha lo han keng chho rawh. Vana te ka zawng anga meizial kan zu ve lawk, in duh ve angem? a rawn ti zat zat. Aw, mi mi pawhin a duh ang, rawn la nual rawh, ka lo ti a. Sawi tawh ang khan ruih theih thil dang ti em em lo mah ila, meizial zuk erawh kan ching ve hle. Sual em em ah pawh kan ngai hran lo va ni. Kan ei tur lei ang ang te chu ka ken theih chin chin bawr takin ka keng a. Ka ken theih loh chin erawh receptionist hnenah ka thian nuin a rawn lak tur thu hrilhin ka dah. Inkeng bawr luih chungin kan room ah chuan ka lut a, kan awmna ah chuan Mimi i a lo awm tawh lo. Bathroom lamah music a in play ruai ruai a, Mimina sakpui ri pawh ka hre thei. Tui khawri sang sang ka hriat tel avangin a inbualah ka ngai ve mai a, a zai thiam lo lutuk erawh chu ka nuih tet tet. Chhun chhuna inbual chu i va han peih mai mai tak, ti vat vat rawh. Kan movie en lai hi Pari en san teuh ang tiin ka thiannu chu ka au lang lang. Mimi chuan music ri ruai ruai karah. Ka zo tep, ka inbual tih Pari hrilh miah suh, a rawn ti a, ka nui ringawt. Pari khan zingah khan Mimi bulah, Zanah kan inbual rual dawn nia, nung innawh sak ang u, a tih vang a ni. Awle, ka hrilh lovang, mahse ti vat vat teh. Pari pawh rawn let tep ang, tih pahin kan thil lei chu ka dah fel a. Ka zo tep, ka inbual tih Pari hrilh suh aw, a rawn ti leh. Aw, ka hrilh dawn lo, hmanhmawh mai rawh, ka lo ti hlak hlak. A ngawi vang vang a, a hnuah, Ka zo tep, ka inbual tih par i hrilh suh aw, a la rawn ti cheu. Chutah vin zetin, I ninawm, ka hria ka tih chu mawle, ka lo ti that. Mahse ka sawi zawh rualin Mimi bawk chuan, Ka zo tep, ka inbual tih par i hrilh suh aw. A ngai ang bawkin a rawn ti leh a. Ngaihthat lohna chang ka hre lo na chungin ka hmul thi a rawn ding nghal sung sung mai. Mimi, tiin ka va ko va, mahsela ani chuan a ngai te bawkin, Ka zo tep, ka inbual tih par i hrilh suh aw, a rawn ti leh. Bathroom lam chu ka en vung vung a, boruak chu a vawt sung sung niin ka hria. Chutia ka din ngawih reng lai chuan ka thiannu bawk chuan, Ka zo tep, ka inbual tih par i hrilh suh aw, a rawn ti leh. Ka hit mup. Ka thiannu ngei mai chu ka hlau ta tlat. Ka ngaih lah chu a tha bawk hek lo. Mimi, min tih thai tum ve a ni maw? I rin angin ka dawi vak lo va nia, tiin ka chhang leh ta. Bathroom kawngkhar chu ka en ngat ngat. Ka zo tep, ka inbual tih par i hrilh suh aw tih bawk chu a rawn ri chhuak leh. Hlau anga lang duh miah lo chungin. Aw, pari pawh chu a va han rei tak, ka va ko lawk ang e. Lo inbual zo tawh ang che tiin ka tlan chhuak a. Kawngka chu lian viau mahsela ka inhnawh chhuak rawk rawk a ni ber. Ka thavah min man deuh tlat a, a hma pawhin ka dawi ka tih tawh kha. Mahse chutia pawn ka chhuak counter ka va thleng chu mak ka va han ti tak. Ka thiante pahnih Mimi leh Pari chu an rawn inkuah phei a nih chu mawle. Ka ding chawt a, ka en reng ringawt. Mimi chuan na tih hmel deuh taka then chawk chawk chungin Pari a rawn kuah a, an rawn nui dun hak hak leh nghal. Min rawn hmuh rual rualin, Saw, ani pawh saw rawn chhuak leh a nih saw. Rawn phei la, hei ka thil khai lai hi rawn khai teh. He nu lah hi a rit si a, min uai tlu mai dawn, Parin a rawn ti a. I nep em mai a, Mimi-in a lo ti ve nghal bawk. Mahse kei chu ka che lawk thei lo. Ka thiante pahnih chu ka melh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Ka bul an rawn thlen rual rualin Pari chuan. Rinkhum, ka hah zuia hi, kha hei hi khai rawh. Engah nge maw i din ngawih reng le? a rawn ti hlak hlak a. A thil khai lai min rawn pek rualin ka lo harh zawk. E, khaw, khawiah nge in kal? ka lo ti nuai a, ka hlauh deuh hian ka dang a awk vek zel. Chu thil chu hrethiamin ka thiante chuan, Tinge, Rin, eng thil ngei hlauh? an lo ti nghal vat. Ka chhan mai lo avangin Pari bawk chuan, Mim Thangi hian khatia kan chhuahsan hnuah khan a hlau thut a, kena chung chungin a rawn chhuak ve leh alawm. I let leh nghal si a, engtin nge in intawh loh theih zawk? Chiang feia min melh chungin a rawn ti a. Chu chu a lawm mak ka ti. Ka rawn kal muang si a, tumah ka hmu ta si lo che va. Hla deuh tak atanga ram van duai nui ri kha ka hria a. In kal a ni ang ka ti a ka rawn ar khaw thim dai ve tawp. Mi miin a lo ti ve mek bawk. A tawng upa rawn hman chu ni dang chu ni se la ka nuih leh nghek tawh ang. A, eng pawh ni se i lut vat vat teh ang u, i rit ropui si, tiin Pari chuan Mimi chu a kalpui a. An hnungah chuan ka zui ve dat dat. Ka thil tawn chuan ka ngaih a ti tha lo va, tin ka hlau tak zet. Kan room ah khan min tih thaih turin midang an lo lut tihna nge? Mahse ka thiannu Mimi aw ngei kha a ni bawk si. Room kan thlen hnuah chuan ka thiante chu khumah an thu nghal a, ei tur chu an kheh nghal. Mimi chuan cigarette chu tan khu nghal hlat hlat pahin, Rinbovi hi enge maw i hriat le? tiin min rawn en a, cigarette pakhat chu min rawn pe ve nghal bawk. Ka chhan hmain Pari chuan, E, en teh Lalrin, Chama te bul ka va kal khan maw kan sawm huri kha ka hmu asin, an thian hovin. Chama te ho nen khan an lo awm tlang leh nghal a, thinrim ngei ngei rawh, a rawn ti a, Chana ro chu a seh ri zui nghal rap rap. He nu sawm huri kan tih hi kan college miss ni lai a ni a, zahpui awm khawpin ka cham hmeltha hi a rawn at chilh ve. A chhiat loh teh reng nen mi bialpa han at chilh tlat mai chu a zia lo lam deuh mah mah a ni. Awi, niang chu mawle, kan kal dawn tih an hriat vang bak va ni suh, hur thak reuh lutuk mai. Zonun chama hi chu ni la ka kam khat hlak tawh ang mawle. Tin, in pa pawh hi a ler ve hrim hrim. Mi miin a lo ti ve le. Tawng thei viau mah ila, ka thil tawn kha ka sawi chuan boruak ka chawk danglam vek dawn tih hriain sawi rih loh ka thlang ta zawk a. Nakinah erawh an awih dawn emaw, awih dawn lo emaw ka hrilh ngei ngei ang. Tunah erawh a rem teh teuh rih pawhin ka hre lo va ni. Mahse ka tawng leh a nih nga chuan nakin nghak lovin ka hrilh tlang ang a, ka hawpui vek ang ka ti rilru neuh neuh mai. Tichuan a pa ngai thei ang ber a lan tum chuan cigarette chu kan zu zui ve nghal a. A duh leh lo hur tha kual vel teh se. Ka di cham bawihpuia hi zawng ka tan a rinawm ve chiang em. Kan sawmi te ang saw duh ni se la a nih pui daih tawh ang chu mawle. Bakah ka chhe lo zawk daih ka lo ti ve hlak a. Tunah chuan thil dik lo awm hi hmuhin hre ve lo se ka duh a ni. Eng pawh ni se va phei ve teh, a zak lo lutuk hrim hrim. In kal tlang tih te i hre ve rawh se. Ka ke chu na lo sela ka zilh hlak tur a nia, tih pahin Mimi chuan min rawn nek salh salh a. Pari pawh chuan, A dik, va phei rawh. Zonun Sama reng reng pawh ngaihzawng nei lai a nia. Nem sawn a ngaih pawhin nem sawn ve mai tur. A tih dan de de hi ka duh lo hrim hrim. Va kal phei la, Zonunchama kha lo nuih phei chuan va thinrim ngei ngei rawh, a rawn ti zui ve hlak hlak. A, in ho e, a duh dawn chuang, ka tih mek laiin ka thiante chuan min melh kawk. Ka lo nuih tlawn ve la, mahse thil dang an sawi leh hmain kan room chu ka chhuahsan nghal zat. Thik ve viau thin mah ila, buaina siam vak hi ka pa kohhran secretary kha a lo ni ve bawk nen ka inthlahrung ve deuh thin a ni. Ka thiante lah hi an pawr ve thei ropui si. Ka kal pah chuan nimin lama Mimi in bathroom a kut vawt a sawi te leh nichin lawka ka thil tawn te kha ka ngaihtuah let a. Kan bathroom ah chuan ka luh leh ngam pawh ka ring tawh lo hrim hrim. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin ka hit mup mup thei. Tichuan ka kal zel a, mahse Pari te kha ka di cham bawihpuia te awmna ka zawt miah lo tih ka inhre chhuak le. Ka phone lah ni sela ka keng mai bawk si lo nen, ka let leh nih chuan min lo zilh leh nek dawn tih ka chiang lutuk. Tin chu mai bakah ka kal hah peih tawh lo hrim hrim. Mi mi tih dan takah ka ar khaw thim dai ve tawp mai dawn a ni. Rinai takin mi an lo tam phian a, luh man ringawt pawh to tehlul nen. Chhungkua rawn kal te pawh ka hmu nawk mai. TikTok video siama lo lam zak zak lah an kat nawk. Mizo ho pawh hi kan lo hausa ve tawh viau a nih dawn hi a. TikTok video siam ho lah chu an han lam thiam lo lu lai hlawm khawp a, keimah in ka nui ka nui ringawt. Mahnia kal chuan nui uar uar chi kha ni tawh hek lo le. Ka duhna lai berah chuan kal phei zelin pi pu awmna ka thleng phei ta a. Tleirawl pahnih an lo in selfie a, an in ngaizawng a ni chek ang. An click pah chuan a mipa zawk chuan hmeichhe bianga fawh sak a zauh. Pakhat lah a lo lai nasa a, an han insum leh taih taih ri. An la naupan hmel bawk si nen, en ngur ngur kha ka zak ve bawk si a, en lo ang deuhin ka en reng. An han inchhai kual vel chuan kei pawh min ti lai dawn lek lek. Chutah pi pu bul atang chuan thlang lam chu ka hawi vang vang a, pool a ka thiante ho volleyball lo beng chu ka zuk hmu ta a ni. A ko tlangah lah chuan an rohlu lang thei tep khawp a chhing hain Sawmhuri leh a thiante an lo nui uar uar. Ka zu tlan pawr pawr ang a, ka nam thla pawp zawk dawn em mawni? Mi bial pa duat lai lo at chilh tlat hi ka tei thei thak lo. Mahse chutia chhuk tuma ka pen chiah tihah chuan ka darah eng emaw thil vawt tak hian a rawn vuan ta chawt mai. Ka phu nasa lutuk chu ka thlawk lo chauh. Thinrim fe in ka hawi let a, mahse maw a mak lutuk engmah ka hmu lo. Ka awmna hnaih bera mihring awm, tleirawl in selfie te lah kha an awm dan ngai chiah in an lo la awm si, ka va han bang bo tak. Thlahrang film velah chuan eng emaw phe zuai an hmu thin ni khan ka hre si a. Rannung lian ve tak vawt deuhin min rawn su a niang tiin ka inhnem chawp. Mahsela, a ni lo tih kei aia hre chiang chu Pathian chauh a ni. Min rawn vuan chiang lutuk tlat. Rawn thlawk satliah a ni lova, tin a vawh dan em em lah kha vawt satliah ni lovin a hitin a ni, a hih tlat ni. Vawi leh khatah nizan lama mi mi thil sawi kha ka ngaihtuah chhuak a, rang zetin Sama te awmna lam ka pan nghal vat. A tlanin ka tlan a ni ber tawh. Ka tlan pah te lah chuan ka sirah an tlan ve tlat niin ka hre pek a, tlan chak fia fia tak ka ni. Pool ka zuk thlen chuan ka thiante chuan min lo au nghal chhuah chuah a, ka hah lutuk chu khup dawm meuhin thawk kan la leh te te phawt. Rawn thu hniam vat chungin ka bialpa chuan. Enga tinge an um che em ni? a rawn ti a, chhan pawh ka la chhang thei lo. He, hmanhmawh miah suh, helaiah hian boruak kan ngah a nia, i duh tawk khan han hip nghek teh. Ram Vanduaia'n a rawn ti a, en pawh ka en peih lo. Chutah Chama bawk chuan, I tha em, khawiah nge Pari te? a rawn ti a. Ka hahzualpui a reh ta bawk a, a mitah tak ka melh deuh run run. A lo nui deuh suk a, nui mawi leh pek tak a ni. Mahse chutiang ngaihtuah hmanin ka khawsa lo. Ka thil tawn chu sawi ka tum ve tak nain ka dang a awk deuh tlat a, ka sawi tha hlei thei lo va ni ber mai. Chutah Chama bawk chuan, Thil dik lo a awm em ni? Hmanhmawh miah suh. I thu hah chawl phawt duh em? tih pahin sir deuha thutna awmah chuan min kalpui a. Ka chal te chu a rawn de kual dun dun a, ka khua sik emaw a ti em maw ni? Kut vawt deuh hian ka darah min rawn khawih ka ti deuh sap. Ni e, sawi tan dan tur kha ka hre lo em a ni. Tu maw? Mipa em ni? A lo ti a, melh pawh ka melh peih lo. Thawk ka la leh hak. Tawng ka tum leh lai takin kan bulah chuan Sawmi chu a rawn ding a, a awm ve tih ka lo ngaihtuah leh tawh miah lo. E, Rini chu i lo kal ve reng elo? Bialpa te kher leh lutuk hi an ning ve thin a nia aw. Ka thiannu experience atangin ka sawi ve mai mai. I kher lutuk ka tihna ni lovin a rawn ti khang lang a, ka melh hrep. A lo la nui vur vur zui leh nghal. A, inhnial mutah ka cheng lo, kal vang vang rawh ka lo ti sap. A nui ri leh hak a, a va han zak lo chiang tak. Inhnial tum ka ni lo, Chama hian a ning deuhin ka hria kan sawi ve mai mai a rawn ti leh kher a. Sawmte, thil pawimawh deuh kan sawi dun lai. Chamana tih mek laiin ka lo pawt chat. Ve khang lang a che. Saruak ngal ngat pawhin rawn ding la maw, ka cham hmeltha hian a duh dawn chuang lo che. Chu chu thuhran ni sela a melh pawh melh peih lo che nih hi. Beidawng ve em em tawh ta che. A mit taka melh chungin ka ti chang fak. Ka tawng chu a ring lo va, mahse hmelhriat chauh awmkhawm chu ni ila ka tawng ring viau ang. Ani pawh ngawi rengin a kal zui ve mai bawk a, a kal rual rualin Zama chuan ka darah min rawn kuah chungin. Thinchhe ve hlak hlak nu, le sawi tawh rawh le a rawn ti dam thlup. A, ka sawi peih lo, ka chho dawn, intifel ula rawn chho ang che u. Kan awm kim laiin ka sawi ang. A reng reng thu ah Sawmte tia koh vel kha a ngai em ni? Vawi khat mah ko tawh suh ka ti a, ka ding deuh dat. He pa zaidam lutuk leh hmeltha lutuk hi ka ngei riau tawh. Hmeichhe ho hian an zuam phah niin ka hria a, chhang ngai lem lo mahsela lo thinrim khum duh bik hek lo le, an zar buai reng mai a ni. Ani chuan min lo nghak rawh, kan chho rual dawn nia, a rawn ti a, vana te ko zui nghal zat. Anni pawh rawn chhuak nghalin an inhruk hul vel lai chuan kan thutna ah bawk chuan ka thu leh ka lo nghak vang vang. Ka sawi tan dan tur leh ka thil tawn vel ngaihtuah pah chuan ka hawi kual a, mi zawng zawng chu an hlim hmel vek. An nui ri pawh a ring hlawm kher mai. Eng thil danglam mah an tawng ve hlawm lo chu a ni chek phawt ang a. Mahse chutia ka hawi kual ruai ruai lai chuan pool sir deuha hmeichhe pakhat, t-shirt dum leh kekawr bul chhing tak ha, samsei em em leh hmeltha zet mai chu ka va hmu ta a. Min lo en reng leh nghal a, ka hrilh hai lek lek. Min lo nuih sang mai. Kei hian mi hi kan hre rei thei lo khawp a, vawi khat chauh ka hmuh phei chu ka theihnghilh leh nghal ngei ngei. Kan class a mite ngei ngei pawh ka hre kim ngai lo. Chuvangin chu nu pawh chu eng thil emaw ah ka hmelhriat tawh nia ngaiin ka nuih let ve mai a, ka hawisawn leh nghal vat. Mahsela a hnua ka va en leh pawh chuan chu nu chuan min lo la thlir reng a, ka nuih leh ringawt a, ani pawh chu a lo nui ve leh mai. A chiang vak lo zawk em mawni ka ti hial tawh. Mahse chutih lai tak chuan vawi leh khatah ka darah bawk kut vawt tak khan a rawn vuan leh ta a, ka rak thawt. Ka lo inring hman lo nen ka va han rak a ring tak, an rawn hawi thap mai. Enga ti ngei au vak chho tawh ang u. Ka bula ding chuan a rawn ti thum dut a, vana a lo ni. Ka awm dawm vang vang chungin. Awi, i va han mawl tak, i kut a ni maw? A va han hit em em. Pawr deuh hlar chungin ka ti a, vana inthlahrung hmel chu ka khawngaih ve lek lek. Nia, tui kan cheng rei deuh a, chuvang a ni ang, kan chho dawn em ni ang, a rawn ti ve leh mai bawk. Chama te pawh rawn chho ve nghalin kan inzui chho leh ta a, kal pah chuan pool sir lam bawk chu kan melh let leh. Kha nu bawk khan min lo la en reng a, mi ang vak lo va nih ka ring ve hmiah mai a ni. Kan room kan thleng ta maw tihah chuan ring zetin. Lo ngawi reng ula, ka thusawi tur hi lo ngaithlang che u. Tuman min lo pawt chat tur a ni lo, kan ti nghal deuh thawr a. Kan awm khawmuan leh chuan sawi lovah ka tlak leh mai thei dawn tlat a ni. Chutia kan tih takah chuan ka thiante pawh chu an ngawi ve mai. Pari leh Mimi thutna khumah chuan Ramvanduai chuan a vawt lutuk tih leh mut chu a rual nghal a. Vana leh Chama erawh ka sira sofa ah chuan an thu thung a ni. Ka thusawi tur nghakin min melh thap, kei pawh chu ka zam lek lek mai. Chutah insang mar deuh ṭun chungin vawiinah mi mi aw ang chiah chiah a bathroom aṭanga ri lo chhuak te leh ka thil tawn ang ang te chu ka hrilh ta a. Tin, a hma zana mi mina kut vawt a sawi ang chiah a hnua ka tawn ve leh thu ka sawi tel bawk. Ka thil sawi chu ka tang lutuk nge ni, ka sawi zawh meuh chuan ka thaw hawk thei. A ni maw? Ni e, ka nghawnga min rawn vuan kha ka hriat sual a nih ka ring lo reng a ni. Mimi chuan a rawn ti ve a, kan ngawi thap. Chutah ram van duai chuan, Hmeichhe ho lah hi in kalna apiangah eng emaw hi in tawk bik ziah, in dawih vang mai mai a nih kha a rawn ti a. Ni e, he pa kher hi chuan a awih kha ka ring lo reng a ni. Ani chuan cctv check hmasa ang u. Tunge in room a lut leh chhuak a hriat thei ang. Rawn tih thaih tum hrim hrim cheu pawh an ni thei, Chaman a rawn ti a. Nia, kut vawt kha chu thu dang pawh ni se la. Bathroom lama lo zai kha chu intih thaih tumna hrim hrim kha a ni thei tlat, tiin Vanan a lo tui hnih ve le. A ho e, an rawn fiam ve cheu a ni mai alawm. Ram van duaian a lo ti leh hmanhmawh tawh. Ka beng zawt zawk dawn em mawni ka tih laiin Mimiin a lo beng pawp a. A engah nge maw chutiang zawng ei lo sawi sek le? Cctv en pawh har hek suh. Opposition ah hian lo tang hman ziah suh a rawn ti hlak hlak. Chutah hnung lam atangin Chaman min rawn kuah a, ka dar a lu nghah pahin, Hlau miah suh, kan fiah dawn alawm a rawn ti zawi sap. Kei pawh chu ka bu nghat nghat mai. Mimi leh Vana kan kalsan a, midang zawng cctv check turin kan kal nghal. Receptionist chuan lodge neitupa chu an call leh te te a, cctv en phalna dil ni berin ka hria. A hnu lawkah chuan an manager ni awm tak rawn kalin patling kum 45 bawr vel hmel sar vuah mai hi a ni a, biak pawh a nuam tak a zet. Kan buaina ang ang te kan hrilh hnuah chuan an manager hovin cctv chu kan en ta a, kan room kawngkhar leh a bul hnai chu a rawn lang ta kalh mai. Pari nena ei tur lei tura kan kal chhuak lai chu rawn langin a hnu lawk minute nga pawh a liam lovang tihah Mimi-i a rawn chhuak ve le. A kal bai deuh auh ava chu bak chu a lang leh rih mai lo. Midang rawn lang ve te chu kan room kal pel leh kan room hma lama lut te bak an ni lo hrim hrim. A hnuah chuan keimah inkhai bawr teuh chungin ka lut leh a. Mahse minute nga pawh a liam hmain hlauh hmel taka ka chhuak lai bawk chu a rawn lang leh. A bak chu kan thian thuma kan let leh lai kha a ni mai a, tumah midang kan room ah lut an awm lo hrim hrim. Chutiang a nih leh takah leh lek phei chuan ka ngaih kha tha lo zual a, dik tak chuan tute emaw in min tih thaihna mai mai ni se ka ti mah zawk. Chama chuan ka dar a ben thak thak pahin, Engei ngaihdan a rawn ti a, ka chhan ve hmain manager chuan, Engmah complaint leh cctv record en ngai hi kan la tawk miah lo va, ka hrethiam lo hle mai, a rawn ti muang ban chur. Thu dik lo hul hual ka sawi in ring lo tiraw? tiin ka thiante chu kan en kual dan dan a. Chaman ram vanduaia signal zauh pawh chu ka va hmu thei. An lu chu an bu nghat nghat a, hlauthawng taka ka chhuak lai kha an hmu vek a, min rinhlelh ka ring bik chiah lo va ni. Chutah manager bawk chuan. Tikhan thlamuang takin awm tum phawt ula. Eng emaw thil dang thleng a awm leh chuan a rang lamin keimah ngei min rawn be dawn nia tiin card min pe a, ka lo la nghal vat. Tichuan muang changin room lam bawk kan pan leh a, kan ngaih chu a tha hlawm chiah lo, a bikin keimah. Kha ka thil hriat kha ka hre chiang nasa mai si a, mahse han sawi belh tur vak pawh ka hre lo va ni. Zanri ei hunah chuan kan vaiin Lodge dining room lam pan chuan kan kal a, Mimi pawh chu a zia leh viau tawh. Kan room a kan luh khan Lodge a kal ve tho mipa pakhatin a ke a lo hmeh sak a, a ngeih viau a ni ang, a kal bai suih suih tawh lo bawk. Kan thut fel hnuah chuan ei tur kan thlang diat diat a, dining room sir kila thutna pakhat ka va melh leh chuan tlaia ka hmeichhe hmuh kha amah te chauhin a lo thu reng mai. A thawmhnaw pawh a la ngai chiah. T-shirt dum leh kekawr bul chhing tak bawk a ni. A vawh teh reng nen tuar chhel ka va han ti tak. Min lo en leh reng tawh a, zah zelah ka nuih leh ver ver. Min nuih let ve tawh lo nain min lo en reng chuan ka awm chu a ti nuam lo va. A thu hrimah min hria nih chuan min rawn biak ve mai awm tiin ka ngaihtuah neuh neuh. A mak ka ti, van lalrin engei ei dawn ti ve zung zung rawh. Kan ei khamah tih tur kan neih kha. Parina rawn tih takah chuan ka phu zawk. Rang takin eitur ka duh ang te chu ka chah ve nghal a. Zaninah hian Lotsaria kho zawng zawng ten concert te nau an buatsaih kan chhim dawn a ni. A hmunah an rawn buatsaih dawn a, an phur hlawm viau mai. Kei pawh ni dang ang chu ni sela a phur ber ber ka ni ngei ang. Kan ei zawhah chuan room lamah bawk lut leh in pawn lama an inbuatsaih luih luih tawh avangin kan insiam sawk sawk a. Concert a awm dawn tih hre lawk hek lo le, pyjama suit kan ha far mai. Pheikhawk pum erawh kan bun ve a, mipa ho lam lah in lam turin rawn inring viau ang che u min rawn ti lawk bawk. Kan hmai kan chei neuh neuh laiin microphone a rawn ri rat rat a, A thei thei kal khawm tawh ang u aw an rawn ti. He lot hi kan sawi tawh ang khan an siamna a la rei lo va, a lun lai tak a ni. A hnuah chuan kan room kawngkhar chu an rawn chum dawt dawt a, mipa ho an ni tih kan hre nghal mai. Kan va hawn rual rual chuan room fe in kan melh nghal thap. An ni chu an lo inchei mawi hlawm lutuk. In hre sa ni maw tia mi mina zawh rualin mipa ho chu an khi tha mai. Min hrilh ve ta che u, in mak ve e, ka lo ti hlak hlak. Jeans leh leather jacket an rawn ha vel thap. Ram van duai phei chuan a sunglass man to u chuak. Kan khawih ve pawh a phal loh ngei kha a lu ah a tar va a. Keini lah paizama thawl hek hawk leh sneakers nen kan ni bawk si, lungawi har ve tak a ni. Concert an buatsaihna kan zuk thlen chuan kan zak leh zual a, midang ho chu an va han inchei mawi hlawm tak. An ni sawmi te thian ho phei chuan pheikhawk sang te an lo bun vel, an va han over tak. An hnung lama kan thut rualin programme an tan nghal a, a tir atangin boruak chu a hot nghal em em ringawt. Kei pawhin tlaia ka thil tawn vel chu ka theihnghilh zo leh vek tawh. Kan lam bu nghawng nghawng a, kan thawmhnaw hak chu lampui a nuam letling phian mai. Pheikhawk sang bun ho chu no deuhin an ding ringawt a, ka mil loh zawng tak a ni. Mahse chutia kan lam lai chuan kha hmeichhia vawiin tlai lama min en reng tu kha ka va hmu fuh leh ta a, min lo en leh reng tawh. A tih dan hi ka duh zawng pawh a ni miah lo. Ka thiante an lam lai chuan ka put ru zal zal a, chu nu awmna lam chu ka va pan. A bul ka va thlen rual chuan a thawmhnaw hak bawk chuan ka rilru a luah leh ta a. Keini chu kan lam a, a lum viau tawh nain a ni lah kha a lam ve bawk si lo. Kekawr bul chhing zet bawk kha a la ha a, tuar chhel ngat ngat tak a ni. Thiannu, a nuam i ti em? Ka va ti deuh thawr a, a lu a lo bu ringawt. Biak zui dan tur a va han vang tak. A awmna bula beer pakhat chu la in kan hawng ri nghal sat sat a. I duh ve em? Ka ti zui nghal zat. A lu a lo thing leh mai. Chutiang na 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 chu tiin kei pawhin biak zui ka tum lem lo va, ka thiante awmna lam bawk chu ka pan phei le. Concert tawp lamah chuan thla la in video ten kan la bawk a, a nuam kan tiin ven thawn tur nei hek lo le, kan che nasa viau a ni. Mipa ho chu an rui hlawm khawp mai, kan room a kan let leh lamah phei chuan an kal tha hlei thei meuh lo a ni. A ngawi chawi ber vana rui phur chuan Pari hmelthat zia a sawi chiam chiam a, ani Pari lah in, I chhe em mai a, ngawi mai mai teh a lo tih san hmak. He mite pahnih hi engtikah tak in ngaizawng ve ang maw? Tichuan a hmeichhia zawk chuan mipa ho chu an room lamah kan thlah a, kan pathumin kan room lam kan pan le. Mipa ho nena kan room hi a inhnaih teh chiam lo va, a chhan chu mina an lo book lawk sa vek avangin a remchang pahnih kan book ve tawp kha a ni. Kan room kan thlen hma chuan kan nui awr awr a, Mimi lah in lawchha thawk pakhat a star zia a sawi ve sek. He nu hi chu a va han ler thin tak. Mahse kan room kan thleng tep tihah chuan kan room kawngka en reng chunga hmeichhe pakhat lo ding hi kan hmu a. Ka thiante chuan hre ve lo mahsela kei chuan kha nu khawvawt tuar thei deuh kha a ni tih ka hria, a va han che mak sak thei tak. Kan thlen dawnah chuan rawn hawiin ka mit taka min en hnuah muangchanga inherin a kalsawn daih a. A awmdan chu ka hrethiam lo hle, ka biak lah khan min chhang duh bawk si lo. Tichuan kan room ah lutin kan intihfai hnuah khumah thuin concert na kan thlalak te chu kan en kual vel a. Thlalak pangana kan en chuan kha nu bawk kha Mimi bulah lo dingin chiang fe in camera lo melh ve reng. Mimi lah chuan, Oi he nu hi ka bula lo din lai ka hre miah lo, a lo tel ve ringawt. En teu, thla la ho vek kan an zia hi, tiin a nui kar kar a. Tichuan kan en phei zel a, ka ngaih a tha ta miah lo. A chhan chu kha nu bawk kha thlalak tin maiah chuan camera melhin a lo lang ve zel a. A chang leh hla deuh hlek atangin, a chang leh kan hnung lam atangin. Ka thiante erawhin an hre lem lo niin a lang. Video kan han en leh pawhin a lo ding ve reng zel. Chutah ka thiante ho bulah chuan, En teh u, he nu hi a mak reuh tawp. Kan thlalak zawng zawngah a lo lang ve zel nia mawle. Nichin lawkah pawh kan room hma a lo din reng kha ka ti a. Ehe, a ni maw? tiin thlalak chu an en let leh dan dan a. E, a ni tak tak, a van hman em em, Parin a rawn ti deuh hluai. Tunge maw a nih le, kan hriat hnu a nih pawhin ka hre lo, Mimiin a rawn ti ve leh bawk. A tawng dan atang chuan kan thil tawn te ngaihtuahin a ngaih tha lo tih chu ka hre thei mai. Tichuan kan sawi laklawh bawk a tiin swimming pool sira ka hmuh dan leh dining room a ka hmuh dan te, Min en reng zel thu leh concert na pawh biak ka tum thu te. Mahse min chhan that duh lo em avanga ka kalsan leh tak thu te chu ka hrilh ta a, kan ngawi thap. Chutah Pari chuan, Eng pawh ni se mu phawt ila, naktuk lamah biak kan tum chhin dawn nia a rawn ti ta a. Beer kan lo lem ve nual bakah kan lam chau bawk nen kan mu zui nghal mai. Reilo te ah chuan ka thiante chu an muhil nghal ni maiin ka hria a. Keipawh ka muhil dawn siar siar tihah chuan lukham hnuaia ka phone chu a rawn ri ral ral mai. Ka thiante tih harh ka hlo avangin rang zetin ka la nghal a, Chama a lo ni. Lo chhuak lawk teh, in room kawta hi ka awm, a rawn ti zawi sap. Thawmdim taka thovin kan inhalum leh te te a, ka chhuak nghal vat. Ka chhuah rual rual chuan min lo kuah a, kei pawn ka kuah ve nghal. Eng thil nge ni ta? tiin ka zawt a. Ah, kan pahnih chauhin kan awm khat si a, ka thiante ka rawn thlim a nih hi, tiin kan nui dun hak hak. Pawn lamah chhuakin a thlang deuh hlek a, naupang infiamnaah chuan kan chhuk thla a, inkuah rial chungin kan thu duh. Min ngaihzia chu a sawi ve sup sup a, min ngai ve tak tak a ni mahna le, hetiang lam hi a sawi ngai meuh lo va ni. Tichuan a kha tawkin kan infawp leh thin a, a vawt reuh bawk nen nuam ka va han ti tak. Mut chhuah lam pawh lang rih meuh lo. Minute khat vel ngawi renga ka kut a khalh niap niap hnua tawng ka tum leh lai takin hmeichhe tap ri ni awm tak ka hria a, ka beng ka chhi nghal vat. Chu, chu chu i hre ve em? tiin ka zawt a, ani pawh a bu nghat nghat mai. Kan ngawi dun vang vang a, tap feih feih ri hi a ni. Ka va thli thlai dawn em ni ang? tia thaw tu mek laiin, Aih, ka lo kal ve dawn, tih pahin rang zetin ka tho vat. Tap ri lo chhuahna lai kan va thleng chu kha nu bawk kha a lo ni a, ka hmu leh thut chu mak ka ti viau nghe nghe a ni. Thiannu, kha buai nai tawk em ni? tiin Chama chuan a zawt a, a tap lai chu a tawp hmak. Rawn hawi letin nui lui tih hriat zeta min rawn enin, Ah, tawk hran lo ve, ka ti buai che vem, a rawn ti tha ve mai. Ka thaw sawng sawng a, ka lo insang mar nasa lutuk chu a chhan pawh ka hre lo. Ti buai lo ve, zan a rei mai dawn sia, lut ang u. Ka cham hmeltha chuan a ti a, kein a banah ka lo kuah deuh ṭung thung. Awle, lo va kal hmasa rawh u, rei lo teah ka rawn lut ve leh ang. Chu nu pawh chuan a rawn ti ve mai a. Ngaihthla zan lo tih hriat tak chungin Chama chuan ka darah rawn kuahin zawi muangin kan let leh. Buaina a tawk a ni em lovang chu maw? A bialpa nen an inhau a nih ka ring zawk mah. Khatia fian rial amah nia lo tap keuh keuh va tih buai sek kha a inthlahrun awm ve bawk si, Chama chuan a ti a. A rilru tluang lutuk te hi a ni ka duh zualna chu ni. Kan room a min dah leh thlap hnuah chuan a let leh a, keipawh ka mu ve leh nghal mai. Sana kan en chu dar 11 a lo ri fel der tawh. Mutthilh ka tum nasat poh leh a chhuak lo ni berin ka hria a, ka harh fim kar a, mut luih chu har ngat ngat tak a ni. Chutianga minute 15 vel lai mut luih ka tum hnuah chuan ka beidawng ta a, tin kha nu kha ka ngaihtuah chhuak zawk. Ka ngaih a tha tlat lo. Min en reng thin tih chu sawi lo. A thawmhnaw a thlak ve ngai miah lo te chuan ka ngaih an ti tha lo zual tak zet a. Buaina a tawkah ngaiin a lo intihlum palh mai ang tih thlengin ka ngaihtuah. Ka rilru ah pawn a chhuah leh a va biak hi a rawn lang a, mahse mahni chauh a kal chu ka huphurh tak zet. A lo awm tawh loh phei chuan tlaia ka thil tawn nen keimah zawk pawh chuan buaina ka tawh ka hlau a ni. Ka chhuak dawn nge chhuak lovang tih ka inngaihtuah chhung ringawt pawh chu minute nga. Mahsela a tawp a tawpah chuan zawi muangin ka tho va. Hetiang rilru nuam lo reng a awm ai chuan tiin eng pawh ni rawh se ka kal leh tur a ni. Lalrin! Parina rawn tih thutah chuan ka va han phu nasa tak, ka zuang zawk. He nu mawl zia hi chu. Khawiah ngei kal leh dawn, nichinai chhuak pawh kha ka hre reng a nia aw, a rawn tih zawm nghal a. A tawng speed aia rang hretin a rawn tawng. Ehe, i lo muhil miah na nge? ka tih rualin Mimi a rawn lang chhunzawm ve le. Ringhlel fe in an pahnih chuan min en reng a. Dawt sawiin awmzia awm dawn lo tih hriain Chama nen kan awm dun laia kha nu lo ṭah thu vel kha ka hrilh ve nghal mal mal. Ka ngaihthat loh vanga chhuah leh tum ka nih thu ka sawi nghal bawk. Chutah ngawi rengin an rawn tho va, kawr lum an hak hnuah. A nih chuan ka lang u, Parin a rawn ti a, ka lo ding ka hau mai. Mahni chauha chhuah chu a den lutuk. Chu bakah keini pawhin hriat ve vek kan duh a ni. Mimi chuan a rawn ti a, engmah sawi tawh lovin kan inzui chhuak nghal. Naupang infiamna kan thlen rualin hmeichhia kan hmuhna chu ka kawhhmuh nghal a, kan inzui phei le. Vanneihthlak takin kan ti dawn nge ni, a thutna ngaiah chiah lo la thu in che miah lovin van lam a lo thlir dauh dauh a. Light awm tawh lem lo mah sela naupang infiamna hmuna light khan a chhun pha ruai ruai bawk nen a thim miah lo. Sawi tura van em avangin kan ding ngawi reng a, chutah chu hmeichhia chuan, Enga ti nge in rawn kal leh? a rawn ti thut, kan phu ve det. Chutah Mimi chuan, Thiannu, Rini hian i lo tap tih a sawi a, kan ngaihtuah deuh bawk si che a kan rawn chhuak leh tawp a nih hi, a han ti a. Kei chuan sawi tur ka hre lo hrim hrim. Ani chuan ka thusawiin ngaithla duh tak tak ang maw? a rawn ti leh sap. Min hnungchhawn zawngin a thu a, min hmu thei lo mah sela kan lu chu kan lo bu nghauh nghauh tho. Chutah Mimi bawk chuan, Thiannu, buaina i tawk em ni? a rawn ti leh, a tawng ring hran lo. Chutah le, chu nu chu muang changin a rawn ding ta a. Chuta kan lam a rawn hawi chiah tihah chuan kan thian ho chu kan inkuah khawm nghal vek. Kan phu nasa hlawm lutuk chu kan au chhuak thawt. Chu hmeichhia chu a hmai a dang vek a, mihring dam lai vun rawng kha ni lo hrim hrim. Ka hlau lutuk chuan mi mi nena kan inkar a ding pari chu ka sik nawk nawk a, ani pawh chu a tap lo chauh a ni. Tumah tawng chhuak thei kan awm lo va, tlanchhiatna chang pawh kan hre lo. Boruak lah chu a hma aiin a vawt a, kan khur hlak hlak. Hetianga in hma in lan hi ka duh bik lo va sin, min ngaidam rawh u, a rawn ti zawi sap a, en pawh ka en ngam lo. A hnu deuhah chuan a tap ri leh feih feih a, ka ke chu a zawi vek. Tlan chhe thei ka ni lo hrim hrim. Tin, ka thiante pawh chu ka awm dan ang vek chuan an awm niin ka hria. E, enge awmzia, kal bo rawh, engmah tihsual kan nei lo. Mimi chuan a rawn ti a, chu hmeichhia bawk chuan, Khawngaihin min ngaithla rawh u. Hetianga in bula in lan hi ka duh dan a ni bik miah lo asin. Tihnat cheu ka tum lo va, tihhlauh cheu ka tum bawk hek lo. Mahse min ngaihthlak sak ngei ngei a ngai a ni, tiin a insut faih faih. Mahse ka hlau tulh tulh. Paridarah chuan ka hmai chu ka phum vek tawh a, ka en ngam tawh teuh lo mai. Ani chuan enge sawi duh i nei? Tunge i nih a? Tin, engvangin nge keimahni kher? Khur dar darin mi mi chuan a ti a, huaisen ka va han ti tak. Tunah hian tlansawn ngat thei la chu ka tlan nal nal tawh ang. Khawngaih takin min hlau lo hram teh u. Tina cheu ka tum lo ka tih tawh kha, min rin ngei ngei a ngai a ni. Chu nu chuan a rawn ti a. Mahsela a hmai dang var pup kha ka mitthla rawn lang a, hlauh loh chi pawh va ni su. Ni e, inhriat ang khan mi nung dam lai ka ni ve tawh lo. Mahse min hlauh lo va ngai a ni, tiin a ngenin min ngen a ni ber. Chutah Mimi chuan, Awle, kan ngaithla ang che, i sawi duh chu sawi rawh, a lo ti a. Mahse kei chuan tlan vang vang kha ka la duh fan a ni, ka intihuai lui thei ngang lo. Ka ke tha chu a zawi vek a, ka inhaw zawk mah mah. Pari nen chuan kan insik ngat ngat mai. Christina Zonunmawi ka ni a. Kum khat kal ta khan kan khua Sairang atangin college kal turin Aizawlah hian keimahin ka rawn kal a ni. Tichuan Vaivakawna Girls Hostel-ah sawn awmin a tih mek laiin khawngaih takin thiante u min hlau lo hram teh u. Tuna ka thil sawi tur hi ka sawi loh chuan ka thlarau hi a chawl hahdam thei si lo va ni a rawn tih zawm zat. Chutah Mimi chuan, Thiante u, thu ila ngaithlang u. Ani hian min ti nain min ti hlau dawn lo tih ka hria a ni a rawn ti a. Pari nena kan insang mar deuh ut reng pawh chu tlemin kan inthlah dul ve deuh. Kan thiannu Mimi chu thu in khur dar dar chungin keini pawh kan thu ve ta a. Chutah kan hawi chhuak a, tlaia ka hmuh ang chiah khan a hmel pawh a lo pangai leh tawh. Mahse ka ngaihbel vang nge mawni a hmai chu a la dang deuh tho niin ka hria. Chutia kan han thu thla ta chu chu nu chu a thaw huai niin ka hria a. Muangchangah kan hmaah chuan lo thu ve in kei chu ka lo mur leh sung sung tawh. Aw le, zan a rei tawh bawk a, a pawimawh chin chiah ka sawi ang. College kan luh tan tirah khan kan college saka tlangval senior ve lam tawh nen chuan kan inbe thin a. Chaltlang lama office lian tak neiin a kal nitin thin. A hmel a tha a, a mizia kha ka ngainat zawng tak a nih avangin rei lo te ah ka vei ta em em a, mahse ka hrilh hran chuang lo. Chutih laiin amah zawk khan min duh thu leh hmeltha min tih zia a sawi a, message hmangin a ni nghe nghe a ni. Hmai chhan ngeiah chhan ka duh thu hrilhin ni hnih hnuah kan inhmu a, ka duh ve tho tih thu ka hrilh. Tichuan kan inngaizawng chho va, amah khan ka duh zawng zawng a kim vek. Chumi atang chuan class kal lovin kan leng chhuak ta zauh zauh bawk, tiin a han ngawi leh vang vang. Kei pawhin ka hlauhna chu a reh tial tial a, amah chu en rengin a mittui tla chu a khap per sak sak reng mai. Chutia kan inngaizawng ta chu kan thiante pawh khan inhmeh min tiin min duhpui khawp mai. Ka hmangaih a, lehkha zir zawh hun huna inneih kha ka chuang tuahna a ni. Thla thum lai kan inzui hnuah chuan lian tham tak buaipui a neih thu a sawi a, ka zawh lah in, Nakinah i hre mai ang, pui ti dawn lutuk a ti mai zel a, ka zawt lui ngai lo. Tichuan kumin March thlah khan he lodge hi an hawn dawn thu min hrilh a, a sawi ang tak tak khan pui ka ti viau mai. An hawn hnu kar hnih liam hnuah a hmunah ngei min hruai a, kar khat vel cham turin kei pawhin ka zui ve mai bawk. Mahse chutah chuan thil rap thlak tak ka tawng ta a ni. A lungchhiat hmel tak a zet. Chuan engtin zel? Christina-i chuan thawk chu a han la leh hluai a. Ka ria luh zanah chuan ka bulah riakin sexial kan hmang dun a, kei pawhin ka hmangaih em avangin ka hnial thei lo va ni. Tin khatia kan mut dun takah kha chuan kan inneih ngei pawh ka ring bawk. Mahsela a zan hnihna chu a lo kal har em avangin tukverh atangin gate lam chu ka lo thlir reng a. Darkaw bawr velah chuan car a rawn tlan lut a, kei chu ka lo hlim ve em em ringawt. Mahse car atang chuan mipa naupang hi rawn tlan chhuakin ka bialpa ngei mai chuan a rawn um nghal a. An han inpawm vel chu ka en reng a, ngaihthat lohna ka nei hran lo. A pawm zei lo lutuk te khan ka nuih an lo ti za a. Mahsela a hnu lawkah chuan car atangin hmeichhe hmeltha zet mai hi a rawn chhuak ve le. Naute chu rawn lak sakin chutah pawh chuan ngaihthat lohna chang ka la hre miah lo. Ka hmangaih lutuk vang a ni mahna le. Mahse chutah ka bialpa chuan chu nu kutah chuan kaiin an infawp ta mai. Mak ka ti lutuk kha ka khawng nghal vek. Nui chungin an rawn lut a, kei ka room atangin ka tlan chhuak nghal vat. Counter nghaktu an be lai chu ka en reng a, ka rilru kha a va han na tak. An rawn hawi rualin min hmu a, hmeichhia zawk chuan min en lem lo. Mahse ka bialpa chuan a hrilh ru sa sa a, an kalsan. An kal liam hnuah chuan ka bulah rawn kalin ka kutah min kai dawr dawr a, ka room ah kan lut leh. A mitah tak melhin, Tunge kha nu kha? tiin ka zawt a. Mahsela ani chuan, Juice kha i in na nge? tiin min zawt thung. Thinrim zawk tur ka nih laiin amah chu a thinrim hmel em em zawk leh nghal. Juice chu a pawimawh em ni tunah hian? Ka thil hmuh kha enge awmzia? Aw khur dar dar chungin ka ti a. Enteh, kha mite kha ka nupui leh ka fapa te an ni. Kan awm dan hi an hriat ve vek a ngai lo bawk, a rawn ti chang fak mai. Ka thu hriat chuan min thawn em avangin sawi tur pawh ka hre lo va ni ber. Chutah amah a bawk chuan. Khawngaihin ka mualphona tur engmah ti suh. Tihian kan inkar pawh tawp nghal mai rawh se. Ka nupuina a hriat ka duh miah lo va nia a rawn ti a, na leh chuang tur pawh ka awm tawh lo. Ka hmangaih em em a, ka nat tur zia in hrethiam mai ang. Chutah inngaihtuah harh thutin tlan chhuah ka tum a, mahse ka banah min rawn man bet. Eng thil nge ti tuma Zonun mawi a rawn ti thawt. Thinrim aw khur dar dar chungin. Zawnga ka hrilh vek dawn. I tenawmzia hi mi zawng zawngin an hre vek ang ka ti a. A kut chu thinthlak ka tum a mahse min pawt dawr. Bathroom lamah min pawt pheiin kawngkhar chu a kal a, engmah sawi set set lovin min rek ta ngat ngat mai a ni. Kei pawhin rei ka daih lo va. Tichuan ka hmangaih em em, ka thianghlimna thlenga ka hlan chuan min that ta nih chu. Ka ruanga dahna ka hre lo va, mahse kha room kha luah thei lovin an siam zui ta a ni. Tin, bathroom kha an siam tha ta bawk. Kha bathroom ah ngei khan min phum a nih ka ring. In bathroom hman laiah ngei sawn. Kan ngawi thap a, ka va han khawngaih tak. A tap faih faih chu en reng chungin. He lodge hi a nih chuan i bialpa chu he lodge neitupa hi a ni tiraw? tiin ka zawt a, ka vawi khat tawng chhuahna a ni. Ani pawh chu a rawn nui lui sak a. A hming chu Remsang Zuala a ni. Chuan chiang takin min tha tih he lodge manager, a thianpa ni bawk sawn a hriatpui bawk. Ka ruang pawh kha amah sawn a singsak pui tih ka hria, a rawn ti leh. Aw le, hrem lovin an chhuak miah lovang, min ring rawh, ka lo ti ve nghat nghat mai. Chu chu a ni, tih tir cheu ka tum ni. Ka room lam ka pan lai khan ka phone ah audio recorder ka on a, nakina a nupui la ngaihthlak tir turin. Ka phone chu ka kawr hak lai ip te ah ka ak a. Save hman lo mah ila ka phone a thih rual khan automatic in a in save ve nghal dawn a ni. Chu chu finfiah nan a hman thei ang. Kan inngaizawng tih kha ka chhungkaw neih chhun ka nu ka hrilh vek a. Tin ka bialpa khan ka nu bulah ka phone a chhiat thu leh zirna lama ka insawr bing tur thu kha a hrilh a. Kan inbiak zen zen loh bakah thla hnih em pawh a la ral lo bawk nen tunah hian ka nu pawh ngaihtha takin a awm ka la ring. Remsang Zuala erawhin a khat tawkin a be reng tih chu ka hria a, a rinhlelh loh nan a ti a ni mahna a rawn ti leh. Mimi chu a ding hluai a. Anih chuan muang chan chi a nih loh chu, kal nghal ang u. Rini, police call nghal rawh. Police lo thlen rualin ruang kan la chhuak nghal ang, a ti a, rang takin ka call nghal vat. Counter lam panin counter nghaktu mi pahnih hnenah chuan police lo kal tur thu leh gate lo hawn sak turin kan hrilh a. An hamhaih ve deuh nge ni, manager hrilhna chang pawh an hre lo. Tichuan gate ah police chu kan lo nghak ta a, rei vak lovah an rawn thleng nghal mai. Kan room lama kan kal lai chuan thil awmzia tlangpui ka sawi a, he lodge manager leh a neitupa thil tih a ni tih chiang takin ka hrilh bawk. Room ah lut nghalin bathroom lam kan pan a, police pahnih chu lutin bathroom chhuat chu an chhu chhia a. Thuk fe an laih hnuah chuan a rawn rin chhe ta huk mai. Kan hnar hup nghal sap sapin kei phei chu ka uak nghal thawt. Ruang chu sarangin a intuam a, police te chuan kalsawn turin min hrilh nghal. Kan kalsawn rualin an zawn chhuak a, kan room ah chuan mihring an lo khat vek tawh. Kan thawm kha a ring bawk nen a mak teh chiam lo. A hnuah chuan hmanhmawh fein lodge manager chu a rawn tlan a. Eng thil nge ni? a rawn ti tuar. Sawi sak hrep ka va han chak tak. Mahse police pakhat chuan kut kawl lo bun tir nghalin a nam chhuak dawr dawr. An chhuah dawnah police officer chuan, Ti hian manager hi station lamah kan hruai ang a, nangni pawhin a rang thei ang berin min rawn zui ang che u. Zanin la la hian he lodge hi kan ti ruak nghal dawn a ni, a rawn ti charh charh a, kan lo bu nghat nghat mai. An chhuah hnuah Pari chuan, Ani chuan keini pawh insiam ila, station lam chu i pan ve nghal mai ang u, a rawn ti a, kan insiam nghal vat vat. E, Vana te ho hi an rawn kal ve miah lo, an chat thlai maw ni le? tih pahin Mimi chuan phone chu a hmet nghal nauh nauh a. An la em, insiam te an ngai dawn sia, a hmanhmawh thlak ka lo ti ve bawk. Kan insiam zawh hnuah chuan hmanhmawh deuhin an room lamah kan tlan a, an lo la hnar bur bur. Hei, hei, tho teh u, thawm te kha in lo hre ve na nge? Tho ula, a rang thei ang berin station lam pan nghal a ngai. Pari chuan a beng tho nghal pawp pawp. Rei fe kan buai leh hnuah chuan khawchhung lam panin kan kal ve thei ta hram a, kawng tluanin thil awmzia min zawt. Kan bathroom ah ruang a awm tih leh police kan biak vel dan bak an hrilh lo. Station lama kal ve nghal tura min tih thu pawh kan sawi a, an hawi hai nasa viau mai. Police station kan thlen chuan police ho chuan min lo nghak thap. Lodge manager chuan, Enge proof na in nei? In thil tih dan hi ka lawm lo kher mai. Court hial thlen ngei ngei ka duh, tiin a lo au vak vak a. Sir, Christina ipteah khan phone a awm. Chutah chuan Pu Remsangzuala nena an inbiakna record a awm a ni. Khawngaihin check nghal rawh u, ka ti a, manager pawh chu a va han ngawi chiang tak. Kan mipa te lah chu engmah chanchin kim chang kan la hrilh lo bawk nen an hawi hai hle. An la harh fim chiah lo bawk nen min en reng ringawt. Ni e, nakinah sawifiahna hun zawng a la tam em mai. Tichuan phone chu an ti nung a, Christy sawi ang chiahin an inbiakna record chu a lo in save tha thlap. A rem hre lutuk chu ka ngaisang tak zet a ni. Kei ni ta ila ka chi ai buai laiin eng dang mah ka ngaihtuah theih ka inring lo. Reilo te kan thut leh hnuah chuan Pu Remsangzuala chu police pahnih hian an rawn hruai lut ta a. A hnu lawkah a nupui leh pitar pakhat hi an rawn lut ve leh bawk. An hrilhhai hmel chu hmuh nuam ka va han ti lo tak. Chutah Pu Remsanga chuan, He record awm sa vang hian ka tha a ni tih proof na a awm lo. Kan inhnial thinrim ngei a, mahse ka that kher lo. Thah tumna pawh ka nei lo hrim hrim, a rawn ti. Mahse chutih lai tak chuan station-ah Christina Zonun mawi ngei mai chu a rawn lut ta a, ka lo en reng. Mimi leh Pari pawn an lo hmu ve reng a, mahse midangin an lo ngaihsak ve loh danah an hmu ve thei lo nia ka ngai mai. Min rawn kal pelin Pu Remsangzuala hma zawnah chuan a ding a. Tuman an hmu ve lo. Amah Pu Remsangzuala pawhin a hmu lo nge ni? A insawi thiam zut zut lai te chu Christina-i chuan a lo melh tlawk tlawk a, a rilruan a tak zet tih chu a mitmeng a lang chhuak thei hial a ni. A mitui a hruk leh zauh hnuah chuan kan lam rawn hawiin kan thian thum chuan kan lo inhmer ngat ngat. A rawn nui ver ver a. Ka thil tawn te miin a an hriat chuan hahdam taka ka chawlh ve theih ka ring a. Mahse maw, a hma ai zawngin ka rilru a na nih chu. Kehsawm tur awm tawh lo nia inngai kha, a hma aia nasa zawk mahin ka kehsawm leh ta nih hi, a rawn ti a, kan lo ngawi reng. Ring fe in a rawn tap ta a. Hetiang tuar tur hian tihsual ka neih ka hre lo. Engati nge tiang em em a nun rawn bik le, ka hmangaih tehlul nen. A tap zawi e zawi. Mimi chu a rawn insut fe a, kan insum thei ta lo. Kan thian thum chuan kan tap chhuak a, a hmuna awm te chu an hrilh hai viau ang. Mahse maw, ṭah loh chu thil harsa tak a ni. A tawp nan ti ni awm takin Pu Remsangzuala chu han en leh dauh dauh a, chutiang taka hmangaihna nasa chu ka la hmu ngai lo. Hmangaihna hi mit a hmuh theih a ni lo an lo ti thin a, mahse kei chuan ka hmu chiang lutuk. Reiloteah Christina Zonunmawi pawh chu a lo awm leh tawh lo va, mahse la a lo hmu ve zawk nge ka hre lo, Pu Remsangzuala pawh chu a kun ngur ngur mai. A bak zawng chu police kutah dahin kan haw san ta a, mahni in lam pawh pan lovin Chama te inah kan lut vek. Zing a ni tep tawh bawk nen khawvar chian law law hnua haw tum kan ni. Chama chhungte bulah chuan thil awmzia kan zawt a, an mak tih chu an check tlak tlak mai. Chutiang bawkin kan mipa te ho pawh. Tichuan thlakhat lo liamin court in Pu Remsangzuala leh a manager, a thianpa ni bawk chu thiam loh chantirin Pu Remsangzuala chu dam chhung lung intang turin an rel sak a. A thianpa pawh chu an hremna a nep lo hle. Christina Zonunmawi chu a thlarau rawn inlar leh tawh lo mahsela hahdam taka a chawlh ngei ka beisei. A thlan chu an khaw lama awm daih mahsela keini thian ho pawhin kan remchan hun apianga a thlan chu tlawh turin thu kan intiam zui ta bawk. A tawp ta.